Mars ni som pathum chapchar kut mi nia emini hian kumsang ni som hi paruka amha saber atan lunglea ru aron tlavea atam lowa tamchu mase aming chuan aron tlave ni kongpui te chu ahu ve thama tiang vel chuan aron tlavea khua poti dai song mai ka hriat sual lo chuan nikum November tha khan ai ro khan be sei kha kan mutalawa chuwangin October tha vela asur kha tun hi aron chunzom lena anita in ka ria a ka hriat sual mai the thil chin chiat thlip thlep mi hi kan ni chi alawa ase kalo hriat ve dan ani a adik lo chuan inron soi mai don nia a kota te pain kalanga thu boi te pain ziak lutanga chuan tin mo kanin rem mai don nia chuan ro chu atla a heian ko ti daya thlai te po thlai ji thlak te po in anron chor pha chu ka ringa ti lai kara chuan hetianga ruwa tam tham silowa sur hian tui hnai ro akang du antia tak ni mo akang du ni chuan tuilama har sanna azwal pha don ni in alang rio mei mase a thathawe enkim hi patian ro rel dan ania chuan ni som panga chapchar kut tuk le chuan wan lampaning kan kal le ta a in rin ni ani a emini hian ka fapa nen kan kala ka para maria ka kan shuai hodon pa ani eiga chapchar kut nia ro sur khan kong te po alo nan ve hleka chu chuan a khulu tuk tur te po kha awenga tlan po ama ai chuan azia deve amai ro chu sur tamani lo wangin chuti te chiam chuan inkallo khulo thak chu ni lowe o nulkal holam pang te po kan tok thazau zawa thian te ho ti hian kan pa fain kan kal thlave rak ani kan huan thanglama hian nul siam hi engama zat an oma thian te ho hi chumi te chuan khwati har lo ve em meya an rong kal tlang reng thina o king te po ki nul kal kan thian te tho an ni isu kallo koina kalani chuan khang hu omang angte kan han mala kan kel hian khang hu hi ei ve du mani le ti turin aron be seina sem meya pe kan tum china ei don ta tak taka ka phal le si lawa ke mani pon kan ei phasha mania kel ya chuan kan ui ve dewani lawang rap thak siamo hei chonhulam ania chonhulama kan kala choma na kakala chonhuwa huana hengang kal ve chawani engwakati kan ti man chuang lawa ti hian khanghu te kan lawa engamo kan mai an chiak te vok ek te ka pe chu tiang chuan tam lo te chung deuh zong chu ni mai kan ti man chu bak chu ida kan hangai ran chope ka ran khungkhoma hanin silfaya hokha ani le mai ta ni kan khanghu te hian tar deuh hlek to khi ran zui chan ania nuam hian ti khope avan nu ve apu hriat lovin tu cheng ru ani khi apu hian an sirpolin hin ti popang ti hlawa
ô pil ve ka mo ka tia lo ni hi ke re kheng cho lo ni ki tha no ba ti khop me ki tu chen zira ki ka khang hula kho chu nia ina tlem zong om khu kan ar layer te an lo tui ve to se kan ti em khan lo tui ve mai ro chu apon du pek ang khan an lo tuya ei tlak lovin chuan tlai lama kan ho do na hian broiler ar pahnih min ron cha leitum leidu an oma chung te chu kan pa fa in kan han buk chin vel ani kan buka kan mana ti chuan ina an ron lam a then chu ho pain kam pe chho boka buk na dang hi om si lawa ti hian spring balancing kan ti mai a la dik tura kan nga ya la thar ania kan lamang tam lawa spring balance ni na taka chuan han man ria ar hlui to hi chana spring te hi lo dula dik to lo na lai te pom thine an tia ma se khi chu kan han te sa ina te po bolungin ala dik sia chu hangin ngam patakin gan lapang ve hre ni e khi mystery kan in chaka thokin hawa chu kan pek tur ani a tuna hian kan thopui nu zowi ta tur kan buk le dona tuna kan buk che ha ke ji thum ania khimi kan buk lai mek hi chu thum le chen ve a in atam hika ma se thopui te ani ba kha min du sak em tu nia chu wang chuan ke ji thum le chen ve angin kan ti saka Ezili dod nie. Tunda chen venga penedan. So vini ba. Arong a hian shet thawang. thianga min lo dor ve thin te hi kan lom em thina tin tren khat te chuan kan vok ei tur ti te an chonoi te min lo khol sak thin boka thian te chung te fel tak kan nei hi kan lom em mai ni min tui puya hetia huan kan han siam ran kan han vul hi min tui pui em hloma ole voin hi sunday nia ke main huan ka kala nimin lama kan ar tui kha alo du beka thum lai chu kan tharnangin adu beka lo nia voin ni hen kan en le do na ei adu blo pani lai lo om ve tlat mai du blovin awan lom om em hei kan ar tui ni kan thar ma sak ber pa ngai ni an mina du pani kha ka pa kha na ei thowa ei chu se kha chu pa ngai che lo wa he tuna chuna du blo pani kan hon ve thei don ni hi pakhat chu lian dewa pakhat khu te dewa lom om kan tui ho lo wa chu wain ka wa cheka air alo omani ka ringa tui na chak to lo wang hian
tilai hen kan pot phoya tilai tang hi chun ho tha enge an don thi tilai hi nia kan tuila na chu azia phangem amuna ka ven lenge kan tuyeng lo na chu ka thleng le to a hongem ho chun ho ve ni hi tuin ta hi chak to lo shuma lenga mo hle ka hen em block zung mai ni khati lo in hotel ter kha chuan azia ve renga thi tilai hi kan tham kha nia thi tilai zola ken oma hei hi kan wa thar kan leipui wa thar kha nia chuan hei kan thai chi thak then khat mai te chu alo chiak ve to ni hi tlema kor dai lai kan ing lowa hunda hai chon thai chi kan thla vak hri lo chan chu rotui om dewa lo chuan ni hena la le mai thina a boi thla kan tia thai chi nga vak lo phei chuan a ren om ve dewa ei mu thiamem kan mai then khat te chu lo chiak ve to ni engte lai hian mai ase na kin pur tak taka chuan heti lai a hian tuela tling khat le vek dona a ma di langa kan nei kha nia ase chumi ma a ei tur te lo man ta ka ti in tuitlin lo lai hian kan haneng lo ni hi a khor dai lai hi a om man na tur ani wangin kan han tu lui sham ani a te po ei a chiak ve phau ve enge mo an zel don ni en tling thenge mo chu tiang chu ani Sunday ani na a voin hi thama han om ngot kha a pe om bik lowa chuwang chuan kan tei hoi pa ve dewa heng te hi kan zuk clear ve ni hi kan zuk en ve ni hi ei he tilai te po vaimim nilawin mai tho nge he tilai hem vaimim tiak po mo vaimim hi ei vaimim kan tu tam lowa chuin a chan chu han tu ma hian ruasu le si lo hian azi ka hian pangang in e a chuan ing lo hian em ya man kuma kan ti sual to a vaimim nei lo kan nom to a ni ku ba tang khan kan ti dan na ta ruat wi tak tua zot thina chuan azia phian zok kan thia tlai deuh ma che e tin kha chuan ma dewa tua e tling lo ai chuan azia zok din kan thia chuan tlai deuh hleka kan tu ta chuan mi te thar nu dewa vein kan thar ve thei ta chawa ase a tha thawe kan tia tung kuma po hian chu tiang deuh chuan kan tia mang da lang lek tlem bili binga lek kan han tua ka lo tro ve ni kha a tro hi chu tro thuai me ama se ro tui tlak chun zom lo hian azi ka hian pangang in ei du em me a tuna hen ko ho chho le me tham lam kan ka chho le me ka Sunday nian na han tho buk hi an nuam lo wa chuwang chuan kan phang kwal deuh mai ni hi in thiam lo tak si in thiam bok si in tang vara ka kal ni hi seita kan khan ti lai hi kan la nei ngai vok lo ania kan huan chunga chuan bei seina po sang ve ranga
ใช่ไอ้ครบแต่จุกันถัดแบบเทไม่กันจริงๆอันนี้หาเช้าตุกส่วนvok cho hi ka chhum pa renga bel lian kan nei lo wang hian ti hian bel lian vak lawa hian kan chhuma kan rok chuak le a eng chuan ta ko ro chhuat sa te po oma ti khan la chhum tur hi lo om nual boka chu kam han chin ka chhum le don ni chun lampang a chuan pona ni salu tuka ka pe lo in chung thuka ti hian en chhum top mai ni e chon lama balhla kan do tha a vok cho te ka chhum le a voin chu chuan iskut chi te ka phuma chu tiang chuan hun ka hmang ani chun hulam pang hi khuwa duai a ro sur me ngam ti turin thli thovuk vu bok sia chuwang balhla kung hi ka ngai tu deuh hleka kan do tha ni e hei vok cho po kala chhum tluang zele tun lo hi voi khat kala chhum man chuan heta chunoi kan da thlak sa chu ko chhum zo thei to tura ka nga ya he tilai hian ka chhum to sa ho trina ka da zel ni darli le mini som pasari ria chuan ken khar fel tana ken khar fela vok cho ka chhum zo a tilai chunoi kan nei ang chu ka chhum zo thei ta sama chuan rante cho ka pe fela ka khar fela kelte chuan ho turin ke bot sai ni li le chan veria ka ho chho to dona ken pe vek to a chuan ka video te min lo thlir sak thin awangin in chunga kan loma subscribe te like te share te comment te kha a thei ang ati thei ho zong halo ti vek ro in tan kha tiang ti kha a hrisel ani ti rampuang ani in zawa in min lo thlir awangin kan lom em